MNF unaw te chuan an ruai tu thlangin thuak thar deuh neyom melte an lo lang ve tawng chu ti na kalain angai te chuan hanin vuale ta fir chunia an mani chu kan soisel phak rual anom lo ma se thuak thar mel mu tur hom don lo ti chu alang chiang sa an lo practice to thin dan bak ram kai ruai dan thar mu tur hom le don lo ti angai tu thei ngal ruak mai beisei han va phak chuang om lo em president phei chu mithar an nei lo ngat chuan sarkar le ma se beisei thar tu rom don lawang khop mai ti hian yomri mai photang u an ti nat lukania rinain an har vak don lo ni nalang tun sarkar hi an kal sual fe ani lo chuan hun an lakian ri don ang khop mai a zel tu ra ngayang kan tun lai khovel tar to lama kan chenga mitin mai hi mani zona kan tlan suaw mai ma son zel tur kan nia pathian hian khovela fin na le thiam na ada a hai chuak thiam kha anding chang zel don ni poina langa example a china te hi tun lai a chuan an thang na sa hle technical laman sang emema kanin chung bungrokol ho hi china kut chuak tam takom amai ro chu pathian hrelo ram an nile top loisi kan soi chan chu kan kuta hian thiam na thil ti theina haoma kan ramjim te po hi khi ta kan choi kang thei pathian hrecunga kan kalero angai khop mai pathian hreram ni si thil chia zong deuh thowa top kan hauzel mai hi asiam thatur hian nangle ke hilal pan min ko ti hriang u pakima ITI ram veitu kalphung tharakan mu to lote pakhatna remlo chung po pu ber anin faksiak chiam angkha kalphung thara chuan om velo panina opposition deu so ti hriata dokan chumpa nui so mel mu tur om velo pathumna opposition ten zona khirtak ka zote antile achana achiat paule azot tuan mual pho tian hresilo palina ruling ti mual pho tuma zona atam hian MNF sul nu hlir kha achan na ni sia tuna chuan sarkar lai khal ok turin na an la thok lova soisel turin budget an phar chia an la mangri silova kumni thum nuwa an chiat an that chualang chawang soisel chak ho kha lo man mori su tuna chuan tu man in soisel na an la pom lo apuyapu budget chungchang hi ka hretam lua lova kan sarkar kumsom li don lo pharto congress le MNF te hian tongkam taka budget voi khat po la phar ve lo tin anin du khum thin khania ma se kangai to na lua tu chu budget phar tam hi in chuan na tur niem ramina dam phaim ti hi ni zep thu chenglo congress le MNF budget a mizoram dam zolo ZPM hian mizoram dam phana tling budget a phar thei donem ti mipuin kan thlir me kani kan ramin amamo tak bernia lang ta chu pathian mal som tlak budget le budget enkol tu pathian mal som tlak hi ni faktlak lo fakte faktlak fakdu lo te hi kan ram ro rel tu zinga an kiam chho zel ka be sei RK sanga lengpu airport ram chunga mimal ram nei anlo omle treu to ti kan chief minister pulal du omana soi awa poi thinem puthenan secretariat sonnan luangmual rama ramzau tak alquera ahnu loka congress hun lain chu ram chunga chuan mitam takin in mun an nei le tamai kha mi hriat chua tir le ta apoin awaza thlak te lulem ram hluizia hi hlui hlona hun to lain MNF la chuan thlak na tur nei lawa wangin angai anin hruai tir le ngot maya dot soi an tan le der chu ni hi sipain min kap masa ozong love an tel vet lai ema an hredik lo to pani soi thui wacha ko mem pathanga haizol ZPM sarkar thathum leka upain mun phia an lei theilo tia aw vak ai hian MNF party kumsom panga chuang sarkar to ten eile barak kan lein to del theilo te in tina cheng nuai thum an sem theilo te traffic jam free te kong chhong te leiver te lo nei mi te thlatin cheng sangli hlo an pe theilo te hi ngai ven le soilar chin jok lo mo nge ZPM te hi engkim ti fel ngal duak thei tur khopin an lo musang jok ni le laltuaya ka vei chu kan traffic jam chan hi Christian rama dot kan soi thin wang nin ka hria
motor leitu tam tak hian garage nei anga dot soi turin kan local council te an dora an ni la chuan dot ti reng ma se an vote lawang ti hlavin an lo sign sak thina heng hian kan traffic ati jam na sa ni berin ka hria garage nei lo hian nei lo se kong kamada ho hi akiam nge yang chu chuan traffic jam ati zia om nge in karing tlat zotea The Observer inti hian ZPM a hian rin na hi awak ngat na sa vemole arin ang an ni lo deuh chuan a sel ngal zung mai sia enge mozong tak chuan a lomom rualin thlathum vel chau an la sarkar sia kumni thum vel tal te lo ngak se a be se yang chuan sarkar thar hi ala om nge in karing tlat lo ngak ram te se jango Pakima ITI ram vei tu inti hian ram hi a vei thlot lo Congress ania wangin BJP hi a vei em a ZPM te hian BJP hi zom se adu ngoi boxi ZPM te chu BJP no te harun ti vel nen BJP no te chu MNF te hi anni ti hi lo renon le te se ani thu hian ZPM te hi chatuan point BJP no te anni don silova ka khongai riau mai kolasipa MNF ruai tu atan an thlan te chuan karin an ang ta haulo mai heng katar lan te hi an thlan chua karin nen president a pulal rin tluanga sailo vice president a puwanal zoma secretary a pu robert romoya roite an that hi karing khop mai dam public bear enga ma ZPM sarkar thar kan be sei ang an ni le lo tia phun ho hi ZPM a be sei na nei ngai reng lo hlir an nia mun phia chung changa social media na tak taka phun ho hi mun phia khal tur nei mi alo an ni mel bok kalphung thar sarkara chuan ku wasmakling po atop ta mak mai alom ti tu te khan ni khata dot voi engza tak soi thinang mo ku wasmakling chu atop mak lawaniang tun thlengin an laman reng boxi Mr. Frankie